Aw vawinia hian hei kan hriat angin weightlifting technique basic technique kan entir dawn a, hei ka hmaah hian kan hmuh hian Jeremy Larinua Commonwealth Games a gold medalist Birmingham a gold medalist kha a ni a, ani pawh mau hmang leh tui connection pipe atanga rawn zir chhuak a ni a, chu chu Zokhaw lampang ten tangkai taka lo hmang turin kan inngen chu a hmanrua a vak ang ngai lo a technique a zir nan chuan pawhin naupang tum 11 12 te tangkai taka in lo hman atan hemi technique hi kan rawn entir dawn a ni. Ok pawh Sangni sawm pakhat atang khanin sar sawm a hnuaiah hianin weightlifting basic training tak tak mai mau leh tui connection pipe atangin kei pawn ka zir a. Weightlifting technique hi har lo a ih hianin pipe leh mau hian a inzir thei a chuvang chuan tuna kan technique rawn tih tura hi in tangkai pui ngei theih nanin duhsakna ka la han che u. Aw tunah hian clean and jerk exercise tih dan kan zir anga dar chhin dan kha pawimawh mai lo le chaw leh chuan le starting position ru le aw jumping with the bar aw le chuan ru le aw wait so maw one two aw jerry hi sawi tur a ni chu lo sawi tho sawi a ngai aw. Tuna mi exercise hi pawimawh em em a kan clean dawnin explosive kan mamawh em a ni kan open loh chuanin chetsual te kha a awm thin a chuvang chuan hemi exercise hi pawimawh em em a ni. Tunah chuan a hmasa berah chuan weightlifting ah hian starting position kha pawimawh a, tunah hian a zim zawk clean and jerk a zim zawk starting position kan lo entir dawn a ni. Tunah hian Silvana lo sawm ila starting position Clean grip a ni a, hei hei hi vawn dan a ni a, hei hi kan hmuh ang khan hei hi 20 bar a ni a, hei hi a vawn dan hi kan hria ang a, hemi bar a rin atanga kut zungpui vawi khat nei a, hei clean grip a ni a, hei hi deadlift tuna position hi starting position a pawimawh em em a, kawng i tight dan nia tuna position hi kan hmuh ang khan deadlift tih dan a nia, deadlift hi khawngaih le silver le kawt lo le aw hei hi starting position deadlift tih dan a nia. Let down le. Awle tunah hian kan entir tur chu clean and jerk tih dan kha kan zir anga starting position atang khan one two three tih khan le starting position ang ru le clean aw kan clean aw clean and jerk aw chuan Jeremy pawh khan a tih tur lai khan min lo enpui ta se aw one two three four four, five, six, seven, tuna kan entir kha clean and jerk step kha nia tuna kan harsa lo a thil harsa lo a hei tuna kan hmuh khan hei tui connection pipe a nia helamah hian mau hmanga Jeremy phone lo zir chhuah a nia hei tuna hman mek chu tuna kan rinchawlna hman mek foreign bar Elelco bar a ni a hei chu K 20 a ni. Aw tuna ka rawn entir tur hi clean and jerk technique pangai tak tak kha ania competition ah hian clean and jerk ah hian attempt thum kan nei a chu tuna mi kan rawn show tur hi technique tak tak a ni. Ready go. Tuna kan tih entir zawk chiah kha clean exercise jumping with the bar a ni a, tunah hian snatch. with the bar jumping kha pawimawh em em dawn e tunah hian hei speed training dan pawh a ni a leh thiam a harsa lo a ngil tawh hei tiu hi thlep lo tur a ni ta a ni le tunah starting position a awm le aw umm vawisawm kan chuang aw ready go one aw hei a pawimawh em em a kuk hi thlep lo tur a ni a tiu hi thlep lo tur a ni bawk ngil tawhin aw dar chhin dan a ni a hei hi weightlifting technique ah chuan pawimawh em em a. Tan tha ringawt chak a ni lo a, kan ke tha atanga hei taksa taksa school ah hian ih chak a ngai a, kan chu chu technique kha ni mai, thil harsa lutuk a ni lo, mahse hman thiam a, tih tam a, ih tawrhchhel a ngai hemi thiam tur chuan tih tam a ngai a ni, speed kan thiam tur chuan eh chu chu a pawimawh em em a ni. Tuna hianin snatch technique step by step a tih dan basic training kan neih dan kan lo show dawn a ni a, one two three tih anga kan snatch tih ang kan rawn show dawn a ni. Ready, starting position a awm anga tuna kan entir tur hi snatch technique one two three a kal dan step by step a ni ang e. Ready, one, two, three, up, ka khat leh aw, aw, thil harsa tak a ni lo kan hriat a taksa school ah china jumping with the bar kha a pawimawh em em snatch leh clean and jerk ah pawh khan a technique kha a ngai reng a chu chu thil harsa lutuk a ni lo a tuna technique snatch leh clean and jerk kha a technique kha inang vek a ni jumping dan kha maw chu chu jumping with the bar kha lo dar chhin dan kha pawimawh em em a ni ri chawi ah chuan le ready one two Three, aw, four, ya, a kha steps technique a ni. Steps tih dan tak tak kan lo entir dawn, competition a kan tih dan hi steps ah hian kan hriat ang khan attempt thum a awm a, clean and jerk attempt thum a awm a, chu chu direct a chawi dan a full in a rawn entir dawn a ni. Ila starting position awm e. Pui thum vel kan ti dawn e aw, ready, go! Yes, aw, ka khat tuna steps a ni. Aw, first aw, pui khat ti leh aw, Ready, go! Wali no. Ready? Oh, aka steps tuna kan entir ka steps leh down. Tuna ni kha steps leh a. Complete sa chuan attempt vui thum awm ani. Tuna tuna hian hei weightlifting technique kan entir mek ani a. Hei kan hriat angin mau hmang leh hei mau hmang ani a. Hei lampang hi tui connection pipe ang chi school sang a lo entir chu ani ta. Jeremy nau ani a sang a hi. He Silvana hi kan hre dang khan Khelo ah pawh bronze medal ni lai mek a ni. Rinawm hi tunah training lai mek a ni a. Kan Mizo mipuite, kan nu leh kan pa ten kan fate weightlifting hi hlau lo turin kan duh chu a. Chhan chu hei technique kan thiam chuan thil harsa awm miah lo a. Thil kawng kan inchawi dawn chuan kan upat pawn kan dun a kiar a, kan inherh tho. Chuvang chuan ritchawi hi naupang te atang kan zir chuan thil hlauhawm reng reng kha a awm lo a. Taksa lum chuan eng kemah pawh taksa lum loh chuan kan inhliam thei a ni tih kha lo hre hmasa ta ila. Chuvang chuan keini pawh warming up an la a, chumi zawhah technique hi kan zir thin a. Chuan taksa lum chuan technique kan thiam bawk chuan a hlauhawm lo a ni. Tunah hian hei steps kan ti mek a, he steps hei mau hmangin an entir a, hei rinawm a ni a, hei. A bel em em a ni. Khami avang khan hetah tunah Silvana hian kei 20 entir mek a, hei technique thiam chuan thil harsa kam lo kawng a tight a, umm tihan technique kha kal mai a ni. Chuan jumping with the bar kha kan tih tam chuan speed te kha siam ta a ni. Aw umm helaiah hian hei Jeremy nau Sangha hian hei tui connection pipe in tuna Jeremy te pawh heti atanga zir chhuak vek a ni ta. Umm thil harsa awm lo a, technique hi thil har vak a ni lo. Awlsam takin kan mahse. Taimak leh pawhchhal a ngai em em hi chawi chu kum khat maia hlawhtling thei lo sub junior pawh kum li kum nga te a ngai tlat mai a hlawh medal a tum pawn a chan chu mi ina kg za lo zawh tawh kha kum khatah khan lo zawh thei bik bik lo a tikhan kg 50 60 70 tikhan kg sawm te kg sawm pakhat tikhan hma kan sawn chho zel em tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Weightlifting hi game mi hmuhah chuan a hlawm ti mahse engmah hi hlawm lo a, hei Jeremy hi Sarsawma hian tet laiin hei hetiang mau atang hian a zirtir a, chumi zawha hetiang enge tui pipe connection hian a zirtir leh a chumi zawh bak hi an buan a, chu chu Mizo nupui te leh nu leh pa te ih lo hriat atan tha ka tih chu weightlifting hi a hlawm lo. Technique an thiam tawh chuan an training ah enge pakhat mai a hlawm lo an fit that chuan chuvang chuanin hei Jeremy pawh Pu Malsawma kal tlangin Pathian zarah hetiang ih mau atang leh connection pipe atang leh par atanga tun tum tun tun thleng thei hi a ni a chu chu chuvang chuan nu leh pa tan khan fate weightlifting lamah hian i fuih seuh seuh ang u.